Amasa in he video chip hi atam thei ang ber min lo share sak ram donia he pa hian kowelet min lak saka at latupa hi awmna hriah emaw ama hrichiang tu khan lo ani hlauh chuan khongai takin 8798040349 or 8798773688 a hian khongai min lo hriat tir ram donia kalom le ang tin he phone ni tupa hian aron share a video a hmel hit alang ve chiang ren lo en chen ko in lo share sak don ni a video lo enang Ada sapatos masuk ke bawah.